nung chatha te la tur hianin fur zual lai te ani lo hian chuan thatin voi khatal hi chu kan zin chuak ve nge thina kan ti fu tum chuan voi ni voi thum zin chua chang te po hi kan nei a chunga chuan a chang chuan thui tak tak ke a kan kal chang te oma tin kong thalo le fum fe vak lova lir theia kan tlan bop chang te po a om bok thina keini ang mai chia a po kum upalam to le ngal tan phei hi chuanin lir theia chuan huai angai chang po atam thin khop mai ama ero chu min pot tulam hi ana thina chu wang chuan ha le hlau po soi thei lo hian kan kal dor zel mai chuani Mizorama hian bullut pa ngai hi chu kan nei na le kan hriat na arei to in athalak te po nal le thatak tak kan mu thin na arei to khop maya amai ro chu bullut thahring ero hi chu kan mer hriat na le chiang taka an thalak te kan han nei na hi ala rei lo khop maya achan ni bera lang po an ni ho hi tlang ram kan ti kan ram tlang sang lama hian an kho sa ve lova Mizorama an om na po khung kan ram kho thlang lam le aram hiam lampanga khuan an om ve awangin an thalak te le an mani po hi kan pufu har ani mai theiani bullut thahring ho hi sawa thlok thei deuh mai an nia an thlok hla thin khop maya tin thingkunga hian an cheng bera leya hian an tla ve ngai lova tui in turte an ni lo chuanin leya hian an chuk zen lawani bullut kan ti pa ngai ai hianin tlemin an te dewa amai ro chu an ni po hi savalian ve tak mai an nia an sei zong po hi inchi som pariat lai te po atling theiani anu le pa hi an rong ai in ang renga chu wang chuan han en mai chuan ria san mai thei an ni lawa an rong hi ram parwa nen po hian ai in zul ang reng khopa amai ro chu ram parwa te hi chu heng bullut thahring te ai hi chuan an te zok dai thunga heng ram parwa te thu ro kan ti lam ang chi sang te nen hianin chi khat fek chu an nia an tha an chi anga hianin chi za thum zet a oma amai ro chu sap chuanin alian chi ang deuh ho hi pigeon an tia ate lampang chi hi dof pi in an soi thin thoka chuwang chuan heng bullut ang chi te po hi an sap hinga chuanin pigeon an tia ni heng bullut chi ho hi anu le pa hi an dam chungin an in kop ve thina an dam chung hi kumruk te kumsari lai te ani ve theiani ram parwa hi savamoi tak mai an ni a ama akan ti lan bullut te nen khanin chi khat tha khat chu ni ma sela bullut te ai chuan te takte an nia
an sei zawk pawh hi in chi sawmbor vel chauh an ni thin ani an ni ang chi ho hi chu sapina dof an tih zinga mi an ni a tin thing zara te hian an fu ve ngai lova an chawzon na le an tlat na hmun chu lei hi ani deuh bera buche nan le no nei nan chauh thing zar hi an hmang deuh bera ni ramparwa hi chu anu le pa hi an rong a in ang lo dewa apa hi chu an lu chip hi avar po phak maya tin an thlakia hian avar deuh boka anu ai chuan apa hi an rong a mawi zawk thin ramparwa te hi khokar konga zingkara hantlan chang te hi chuan hmuh tur an la om tam ang reng khop maya heng hi hmu an nuam thin khop maya hetianga kongpui dung vela hmuh tur an la om fo mai hi a chan pakhat nia ka hriat chu heng silai le ergan te khwa khir alo ni chhotak zela hianin konglai wal au taka tu vak mai in an lo ti hlum ngam lawa an lo ti hlum ngai lawa chu wang chuan konga te pawh hian thlamuang takin an tlalai hmuh tur an om ni in alanga heng silai khwa khir te pawh a hlok na pakhat ni in ka hreng he nge ni vakul chanchin hi hun danga khan kan soi zeu zeu thin to a ramdan chi sang sang a thiam dan te savadang ramdan azir thiam thin dan te kan sei thin to a tun tuma hian ramdan chi sang sanga a ram dai ka mu fu hlo maya angei om revina lom om re khop maya in hu ve du karing de wa chu wang chuan an sha a ram lai hi karon da lang ve do na a ram ri kan hliat chian theinan komenero chu karon siam vak don lo thung ani